zanina hian Mizo idol Zan-2 na inti siak Zan-2 na top 5 inti siak Zan-2 na lo thleng le ta Lalṭhakima lungi her le si ti asak hi kanen le chin don ani Maria gom kohar zual changin kadon chi se thin laya midang kan lo riat to sa sak dan te ne chuan tle min aron dang lam le tlat mai o engan khirnge darang kalu don che lung len ti zual thong mai turan kalau dom je lung run pui lung lai chirin ban saya relo bia thu di kan je a samangin chen to lo duri i thi lai ril min la lo ko i do Sam veta silo Lalṭhakima harge lungi helexi Ṭhakima hi chuan thiam lo tak tak hi chu anei lo ani midang alo endinan tuna hla po hi sai lo wa sak nin ka ria sai lo wan alo sa a ne so tak main sai lo chu kan model zai thiam te model ti mai la kan soi solom lo ve ani po hian aron sache em lo ani ti hi alang chiang reng maya a opo atha thokat viau mai ti hian ka so chemin chang la itan hian ka ting lo nge al zo ken ni chaleng dang itan hian sulang min tum lo ka hai lo apoy he may rai ra fa tuar to ka ti sual chuang amoy lo bia thu di kan pa che a sang mangin chen to lo duri i thi Sam veta silo Lalṭhakima harge lungi helexi Ṭhakima hi kan mu angin kan video masalama te po thiam kati le ka beng ver ma sapol tak ania zanina po hian ache sual lo ani chuan kan bei se yang nge in top 3 tal top 3 in langkai sela kan dua midang zai te azir te po ania a result ero chu ma se du sakna kan hlan non mol ani
Trong phê ta silo Lalṭhakima harge Lungi herlesi Lalṭhakima harge Lungi herlesi Juste Ṭhakima tranga lung herlo turin kan juste han ngen phot mai la Ṭhakima hian top 3 han thleng hram sela kan vadu em tin zai thiam pa ngai takin a hot lutukaron kal lawa kul deuh hlekin pa ngai takin ron zai chuak the zanena po ti swal em ma om lawa athiam a supporter te tran han lak pui shawila Lalṭhakima sang tak top 3 ron theng turin du sakna kan hlan ani